Khovel ram dang tena anti boy phak lo na hmuna hian khote takte danglam boxi hi a oma he kho a hian unaw pahni Jamie le Izzy te an cheng ve a Izzy hi a upazok ni in me chenau pang chefel le film khur takani a heti lai hian anau pang zok Jamie ero chu mi panau pang chimom le harwang tak ani thunga ani nomna khwa hi crystal laram chunga omni in helaram hi anlal nu fel tak fairy viona wangin an mingthang hle a shelo po an om lavani lalnu viona hi lal zong zonga chakper ani mai lava arim chat na le ngil nei na te hian laldang akhum vekani hetiang ani awang hian Jamie le Izzy te pon crystal laram le an lalnu chu an mangain an ngai na hle a hetiang cha hian an unaw po anin mangai bokani ni khat chu Jamie chuan pangpar pol moi tak tak hi lo travin a unaw nu chu an pe a Izzy heta hi blue veta I pangpar ngai nat em kalo hon che ati a Izzy chuan a thengsil lai chu da in pangpar pol te chu an la a lim takin a khoi zuya chumi zo a puan ti hu in anaw mai chu an shruk fai saka ane na chuan blue veta ni lavin bluet alom blueberry theile pangpar pol bluet anti a pangpara khoilai pakhat chu pottokin a unaw pa benga anje saka hei hi bluet chu o anti a Jamie chuan ning ti shat sethian poppy te timai la shat renga ol samjok dai ati a Izzy chu nui kar karin bluet pangpar thengil to mia lawang che ati a kumtam takaliam hnu a po hemi te unaw hi in ngei le in mangai takin an cheng dun zela tuna chuan nula le tlangwal mel thatak an lo ni to ani ni kha chuan unaw vinram hnoya an kala theira le pangpar te lakhomin anin bemol mola hetila hiam vandoi thlak takin doi thiam swal zet boruta an ti chuan crystal ram kalpel tumin ram hnoya alokal ve meka unaw panni in ngai na ti shat taka in bemol mo te chu mufu in ngai twana thalo tak anei tangala nimbuk phena tang chuan khochak phailal pa Vincent na fabauta tenen khan anwa in angte reng em khami te unaw kha tuipuya ambau ni in an soya somi te unaw so mangchangka in raman na enge buchu asiam thei mayang anin anglulai mai ti in anui vurvura zinga lo ni a Jamie anin kongkhar an hon chuan an bathlara changbom khacha nin alo om cheu ringot ti a mu a unaw nu Izzy chu ring taka avin Izzy ente tuwe moni in kan e tan chang alo hnuchia trevania a thui mel em le ngal ti in pakhat chu an la chuaka e ngal mai an tuma Izzy chana unaw pa chu lo dangin Jamie thil nei tu nei lo le apetu shat lo kan e ringot turani lo tur te po atel mai thesin ati a Jamie chuan tel lawang kan chenom fel tak tak ten min ron pe ani nge yang ente ti pa in changchu ake miala a unaw nu hne na chuan I hmu em tura tel reng lo nangpon e vero ti in Izzy chu chang pakhat an pe a changchu tui anti donin avai chuan an e zo vekani atu galo thlen chuan thil makdeu a thlengta a Jamie chu ar in atanga ron tlan chuakin ar tuina bom chu arong khum chuak vu a wana te chuan tlang kwalin helaram optu kani hi ati a unaw pa ang bokin Izzy chu ar in atanga ron tlan chuak vele in keipo lalnu kani hi alo ti ve a Jamie chuan ni e unaw nu enge kan ti masak perang ti a unaw nu an ron chuan Izzy chuan ole lalle lalnu kan ni na angin kan ti tur masaber chu crystal lal thutleng nei le tle hi ani ati a Jamie pon apompuy ani ti lantir naan alu alo bungat ngata ti chuan an unaw chuan an thil tumte ti hlotling tumin crystal lal ina chuan an kalta a Jamie chuan ar tuina bom la khumvu in lalnu fairy ni bok Viona chu ama chonani an thu choite an ngai thak nu chuan Viona chuan engthil nge ni tangai lalle lalnu mo Jamie Izzy
in chunga enge thleng nge ni a fiam thu in ron tho mai zok an ti chuan Izzy chuan thin rim tak hian kan lal thu thleng kha min pekir le tur ani nang mi phat san mang nu an ti a Izzy trong dan chu lal nu vio nai kai saveng tu fairy ngai dan alo ni hau lo sipai te chu enin sipai te u man ro u ti in an au thata sipai ten an hual thap ta ka chuan Izzy te u naw chuan an hlau hle a Izzy chuan zoi te hian lal le lal nu hi anin hnia nga yem le an ti chuan a u naw pa chuan ka ring chia lo kanin hnu do mai a tulin ka sia kan ai o a lal nu beitur hi kan zon angai don ani ati a lal nu vio nai chu ron in rolin chan du tak te u kan zawa in thla du lang u o hemi te patni hian min ti nat an tum ka ring lo sipai te u khonga in an u naw hian an ina shwai hong le ula doctor ngai to sakang che u thil dik lo enge motaka oma thu dik hailan kan tum don nya ati a chumi te u na vin ama an ngai nat dan te an ngai to a an mani thu in he tiang hian an che du a ring lo burani sipai te chuan Izzy te u naw chu an ina shwai hongin uluk takin an in chu an veng zuya in chunga Izzy chuan ka oi theilo kan lal rama nge manin kan omamo engting nge he tiang thil te hi a thlem the zo ti a Jamie chuan adik cha kan ni na dik tak hi haiderin an pom du lavani hi ati a chuti lai tak chuan doi thiam boruta kha an zinga aron lang thuta anni u naw chuan an voi khan mu na ani awangin an hlau hle maya Izzy chuan in ve nan mun phia a chu vata Jamie pon an thil kan na bel chu alo ban ve thwaya Izzy chuan tungei ni engtin nge iron lu thei ti in an zota boruto chuan arumol la chuakin an chapter ta a chuta tuk verlam hoin lungchak mel takhian lalte u kati palani e in fate an man sak chewa ka ven him sak theilo chewani e ti in an tong chuaka anni u naw chuan makan ti in tunge abiak po an shemai lo baruto chu ron hoile tin an u naw ne na chuan o du takte u boruta nangma ni veng him tu le enkol tu cheu kani hi nche to lavem ni tu na hian in mel malian ber lal nu vio nai lal ram chunga kanom me kani henu hian ipa lal Vincent da pai thla in helai mu na hian a shwai thling chewa ipa khan nang ni u naw hi eng thil po lo thleng se veng him tur le kai shwai zel turin min ti a nang ni pahni hi lal fanu le lal fapa ni in khochak phai lal rama kan ral dau mi nei that per te in ni in la sherengem anti a Izzy chuan ral dau mi a anti a Jamie chuan ni e kapom zong takani kan mel te hian ral dau mi a angin chutiang cha chuan in swal le in be po kan thiam bokani ati a boruta chuan ani rengang chu khonga in min ron zui ro u kum tam tak chung kalo zong to chewa in lal ram dik taka nge ka shwai hongang cheu ati a boruta chuan a doi mangin in chung chu ati popa chuta chang chuan po na Izzy te inveng tu sipai te chu muthil na vuttip an phula sipai te an muhil ta mo ti a chuan an u na vin a thlo chwa puita a khochak phai lal ram apan puita dai ani lal nu vio na in Izzy te u naw an bau thu an shat chuan angai tan ani lo hle a sipai ne na chuan an bawi tia mi enge omzia an ti chuan sipai chuan ka she thiam bik lo lal nu min ngai dam ro na thola in voi khatma kalamu hil ngai lovasin amak lut tuk ni zan chu a chan soi tur po ka chelo doi min man khum ani thei mai angem ati a vio nai chuan doya Izzy le Jamie hi rang takin kan zong mutorani din mun la taka an ding mekin ka sia ati a angai a thalo tak zetani heti lai hian anni u naw ve thung chu longa chuangin reivak lova boruto chuan kalal du takte u in lal ram khochak phaya kalo lo ma che u ati a longchol na an thlen chuan mi puite chu an lo phili buain an lo au chel chu la boruta chuan eng ema soin mi puite chu amal malin ti atin an omta a
Izzy le Jamie te chu parthi or tirin anni unaw hi anlal bawralta Vincent tafate tuipuya bawdai te kha amo anti ani lal in pana konga an kalai pun an unaw mel mutum le lawlom puitu te thanem takka konga chuan an lo chuaka an zawa in ti atin an omvekani lal in lian le ropui taka chuan an unawa khosazuin lal lukhumpo khumtir thlap anni a ni khatchu Izzy chuan Jamie kantun manun kan che chuak zawmi alo hi makiti vm borutan minron zon mu ma a kan hun man dan zong zong te engma kan she thei to lo hi chu amak ve ngot mai ati a heti lai ham boruta po ambula rongkalin chang ei tur tam tak aron choilu ta an hne na chuan karon tlai dewa wangin thupa ka choye hei ei tur karon ken bel cheu ti in changchu dokana anda a Izzy chuan englai pun thil min ei tir renga kan thalu tukanga sin anti a Izzy te una vin changa nei chuan makteu main antun manun an sha du awanga zona tam tak boruta an zo te chu atop ngal mi a boruta po atho hwai the ni an hne na chuan kan la rama tanga lalnu viona in aruk chwa rangkachak tam tham tak te kha han la let le theisha mi la o Crystal la ram hian kan hne na tanga an ruk chwa rangkachak mangin an la intung ding sham shamani ti in an unaw chu an fui pora Jamie chuan rangkachak te chu kan nga tok lovem ni indaw na cho chwa kher angai hleinem anti chuan Izzy chuan nilave kan ta kan thil nei dik tak chu kan la let le ngei turani ati a boruta chuan ti fu in ti takin arukin anui farfara changa doi a phul mangin Izzy te unaw hi athununa antun manun zong zong a theihil tir veka lal thisen kai anga a ingai tir mia theani mase anni unaw chuan lal ni chu nuaman ti in achang phei chuan anin ti thu in boruta tan po boina atling hialani ni khat chu sipai hau tu te nen anin mukhoma boruta chuan Crystal lal ram atanga kan ro hlute kan lak le ton chuan zan thim hnoya chet la in hemikonga hian kan kal turani ti in map chu an koka Izzy chuan boruta kankal ve kher ngai lovin sipai te hian ti jok mai ro se alo ti chuan boruta an ngai to na chu ti danglamangai ti a che thwaya a doi mangin mei khu cha tak asiam chhuaka Jamie an sipai te chu enin in thiam thil claim te lan tirani mai ma se ke ni chu lal kan ni tlata wangin in dona a che swal palta ila kan zawa in kan twar dona kan local ve theilawang ati lai chuan Izzy chu lo tre thatin Jamie ikora ka ngania ati a dokan noi changa lo chuak mai khu in Jamie a an tom tak hlup hlupa chuan ani chu pindan achanga tlan chuakin midang te pon an lal chu puitumin an chuak ngala boruta chuan achal domin an unawa an thiltum a thul tir theisham chu alom hle ani ti chuan nu reivak lava Crystal laram run an tum hun alo thleng veta a zanalo thlen chuan sipai le mi puitam tak nen lal nu vio nai laram chu an pan mup mupani kalkonga chan Jamie chuan a unaw nu chu bia in Izzy endika chang khan nge sakor chung chuan hi ithiam ati a Izzy chuan kapian puyalom unaw pa tu tak alo ti sam eta boruta chu ron in rolin lal zaom ipte keng tura ka ti che kha khongei da in ei tu zong changtam tak kha ipte akhan ka da sin ati a Izzy chuan animo in thlang na tur kor le phei khok ken tel ka du awangin changjong zong kha ka ei zo veka an aya ka mamo te ka thun veka ni ati a boruta chuan engtin moi ti changte kha I ei zo veka mo ti a an zole chuan Izzy chuan ente ka korte hi balpal ta che engtin ye nyang korbal tak nen kan larama kirle turin mindu emni chu wangin changte kha ei zovin an aya ka thomhno te ka thun zo ka ni ati a boruta chuan animo Jamie hi lal in lama rang taka shwai hon ka ngai ani changtle ma zong tal a ei velo chuan aril tram lu tukang ati a heti lai han Jamie chuan ron tlan le pelfwa in beina chanang u myang kan che tak takange zo thwai thwayang u ati a ma se an kalkong thui zong chu a chut swal shetani thui takama chawa atlan nuwa kong abawa
kalna tur shelavin asakora changin achuka nimpik tak tak kara lutin mi a ang main avakwal ta ani izi chuan asakor hi nga tinge akal sanri ngot kavan shethiam love anti a Jamie chu a omlat ring lovin baruta hne na chuan Jamie hi helai mun vela hian a nge yang zong mola lalin lama lovakir puile mai ta che abak zong chu karon ching fel vekang kan ro hlute la letin lalin lama kanin mukhom le donia ati a changte kha easy in a ezo veka wangin baruta chuan doi kha thokin chumi mang chuan easy thunun zel the a in ringa ti chuan ngai thatlo na engma nei lovin Jamie chu asong muthwaya lalin lama alet puile ani atuk zinga lo thlen chuan Crystal lalrama sipai pakhat hi manmo takin lalnu Viona muturin atlan lokloka lalnu hne na chuan lalza om lal poisa vongtu in akauche ani imit nge in ron mu vete anti a Viona in lal ro hlu le poisa da na mun awathlen chuan mak ati ema rangka chakle lunglu tam taklo omner nurin poisa vongtu le enkol tu chuan lalnu I mu ang hian zankhat thil tua kan nei sa aya tamdai alo om ringotani angai na po ka shelo ati a heti la hian khochaklal ina ve thung chuan boruta chuan izi in enge alo hon ti entumin an ro da thatna pindan lampanin phur takin akala pindang kong khar an hon chuan athil mu chu a oi theilo thingrem le bom tam tak rangka chak anda thin na zongzok chu ruak fekin engro hlu ma pindana chuan om to lo poise enkol tu chuan makati in an aw hluaya boruta chu aril ruwa boy ani ti shat takhian bengcheng su izi khan tam tak aron hon nge om sia mase khonge kan ro hlu nei sa zongzong te kha an omzo ta kang ani theilo anti a chuta in herfutin Jamie te unaw pindan lam apana kong khar nem hong ropin anni unaw chu ama chonta a izi ne na chuan khonge rangka chakle lunglu zongzong te kha an om ti in adoi chuan an kapa chuta le anin kara tak chuan fairy lalnu Viona kha lo in lar thutin baruta doi chu alo danga baruta ne na chuan ikut morpon hemi te unaw hi khoi hau suang che ati a baruta chuan makati in ani theilo engtin nge hetyang thil hi athlen thei zok ati a izi chu lo nui varvarin mi molpa I changmanga inbum na khan chatwana dai iring tak takame dot kashil che ani kha khamini khan changmin pek chan ve chu Jamie ka eitira abak zong chu ka pai vekani ati a lalnu Viona chuan khalai muda changkhan kalbo tir che adu awangin Jamie an chang eile amamo ni in angai tir che a in sipai ten ipte an phur zongzonga khan ama a Crystal lalram changa ilo ruk chhuato rangka chakle lunglu zongzong izi hian ron thun vekani ati a Jamie chu lo inrol vatin chu mai po chu alaninang ka unaw nu fing tak hian lalbau ral to nia an soi Vincent le tuipuya bauta afa te po azong mule vek to bokasin anni kha nangma nge hian manin tan ina itan tirani ati a pindan chunga chuan lal Vincenta anupui le afati pahnih chu ron lut ngalin boruta chu thinrim takin an koka nang doi thiam swal nangma wangin karam mi puiten boina an tok nemta idam chunga sheom taka inun theinan ma kala khopang ati a boruta chuan man chho ina umta ni ti a shethiam thwaya pindan chu chwa sanin tlanchia tatuma Maselal nu Viona chuan achi a tuikep lung a or chu khoi zavin doi an kap chhuaka doi chuan baruta man mo taka atlan chelai chu vakap fu in vur khona ati changhala che theilavin chulai muna chuan milim angin adin ti rengani ti chuan thil engkim fel fai doakin khochak phai lal rampon an lal chungkwa an nei leta chutiang bokin Crystal lal rampon izi le Jamie te unaw an nei let le to ani Jamie chuan izi unaw nu du tak iche dana kalung oin ka chuang hle mai che anti a izi chuan bluet wang vekalom alo ti sam eta pangpar ming she theilo Jamie chuan bluet mo tutenge an ni a anti chuan izi chuan Jamie kantet laya pangpar pol iron hon chin kha ila sherengem bluet pangpar kha
Crystal lalrama rohlu ruktuma kan chua ma deuh hlek khan khang pangpar te kha ka khuma ka hmu a pangpar khan kan tun manun min sha chwatirin ka sha ringna ka neilet le veka Crystal lalram kan hmangai dan te le katana ipoimo ziate chuta changchuan doi khan ke ma na thok thei to lovin kan ra matna te kha ka thlak danglam theita ani ati a Jamie chuan ani le tunge pangpar pol kan ngai na ti sha in khuma lo da ta ang tuin nge kan chanchin hi she chiang ang le anti chuan izi chuan chu zong ke ni ngai twa tur ani love ati a heti la hian an unawa an ti ti uluk taka longai thlakar tu lalnu vio nai chu nui sakin lim takin van lama athok chauta a atopta